March ni 27, Pathian ngaihsakna. Enoka chu Pathian nen an leng dun thin a, a awm ta lo va. Pathianin a la bo ta a ni, Genesis bunga chang 24. Pathian ngaihsakna hi Kristian nungchangin a rah chhuah a ni a, grape hruipui kan zawm reng chuan thlarau lam rah te kan chhuah ngei ang. Grape hruipui nunna chu a zarah te a lo chhuak a, Pathian ngaihsak khawngaihna rah kan chhuah dawn chuan van nena hnai taka inzawmna duhawm kan nei tur a ni. Amah anna kan lantir a, chungnung bera fanu fapa te kan nih zia kan tarlan chuan Isua chu kan ina khual lian, kan chhung zinga mi a lo ni mai ang. Sakhuana hi in inchhunga thil mawi tak a ni. Lalpa chu kan hnena a lo chen chuan vana Krista chhungkaw zinga mi nih inhriatna kan nei mai ang. Vantirhkoh ten min vil reng a ni tih kan hria ang a, kan chet phungah nun nem leh dawh thei kan ni ang. Hawihhawm leh Pathian ngaihsakna neiin van rorelna hmuna luh tir tlak kan ni ang a, kan inbiakna te chu a thianghlimin kan ngaihtuahna te pawh van lam thil te a ni ang. Enoka kha Pathian nen an leng dun thin a, nun kawng tinrengah Pathian a chawi mawi a, Inchhungah leh a hnathawhnaah pawh hei hi Lalpa tana pawm tlak a ni angem tiin a inzawt zel thin. Pathian hre renga a thurawn te zui zelin a nungchang a insiam tha chho zel a, Pathian ngaihsak mi lo niin chu chuan Lalpa a ti lawm a, kan Pathian ngaihsaknaah chuan unau chunga ngilneihna belhchhah tura fuih kan ni. Aw heti lamah hian ṭan kan lak nasat deuh a va ngai em? Kan nungchanga he thil tha belhchhah tur hian kan chhungkaw nun tam tak chu a sak a, inbeihna boruakin a chim tih a lang thin. Insawiselna thu leh ngil nei lo taka chetna hi Pathian ngaihtheih loh zawng a ni. Intithunei taka chet leh inchapo khumna te, inchaldelna ang chi te hi vanin a pawm thei lo. Unaute kara inngeih lohna tam tak lo chhuah chhan chu unau chunga ngil neihna tlakchham vang a ni. Kan chunga Kristan hmangaihna a neih angin midangte chungah pawh kan nei ve tur a ni. Van Lalpa chuan mihring hi a hlutna dik takin a teh thin a. Lei chhungkaw zinga a ngil neih loh chuan van chhungkaw zinga tel tlak a ni lo. Mahni kawnga zawh dawn a nih si chuan midangte chu tilunghnur deuh dawn pawh ni se, chu hmuna roreltu a nih dawn loh chuan a lungawi chuang lovang. Krista hmangaihna chuan kan thinlungte thunun sela, tichuan kan inchhungah Pathian thlamuanna chu a cham reng mai ang.